Genesis bu in tui let hma a khawvel mihring te damrei thu a sawi hi thu dik a ni em? Mithiam ten engtin nge an hrilhfiah? Engvangin nge tunlai mihringte hi kan dam rei tak loh? Genesis bu atanga thil chhinchhiah tlak deuh mai kan hmuh leh dang chu thlahtu hmasa, tuilet hma khawvela chengte dam rei zia chungchang hi ni. A ziaktu lah hian thil mak angin a sawi chuang lo va, thil lawmphung pangngai ve reng angin Tawite fiah tak siin a sawi mai a. Critics ho ngaihdana Genesis hi tlai khaw hnu a ziak that ni chauh se chuan a chhan leh vang an hrilhfiah ngeiin a rinawm a ni. Tichuan Adama chu a thihin kum zakua sawmthuma upa a ni a, Methusela kum zakua sawmruk leh pakua, Nova kum zakua sawmnga a ni bawk a. Tuilet hma a thlahtu pakua te kum kha chawh rualin kum zakua sawmpahnih a ni. Zawhna pawimawh tak chu hetiang chen chen mihring hi a dam thei em ni tih hi ni. Hrilhfiah dan chi thum a awm a, pakhatnaah chuan kum chhiar dan a dang a ni ang, thla khat hi kum bi angin an sawi ta mai a ni ang an ti a. Tichuan a chunga thlahtu mi pakua te pawh khi chawh rualin kum 76 theuha upa an dam tihna a lo ni ang. Heti a nih chuan tunlaia mite nen an dang chuang lo tihna a lo ni thei bawk a. Mahse heti zawnga chhutna hian harsatna min thlen leh thuai a. Adaman fapa Setha a neih khan kum 18 chauha upa a ni ang. Enokan fapa Methusela a neih khan kum nga leh thlali mi chauh a ni dawn bawk tihna a ni. Chuvangin he ngaihdan hi chuan harsatna sutkian a hnehin a tibuai zawk a ni. Hrilhfiahna pahnihna chu thlahtu mi pakhat kha hnam khat zel sawina a ni zawk ang. An dam chhung hun tih pawh kha hnam dynasty khata roreltu hrang hrangte lal hun chhung sawina zel a ni zawk ang an ti a. Entir nan Methusela tih chuan mimal hming chauh ni lovin Methusela hnam pumin lalna an chan hun lai ni zawkin an ngai a ni. Chu bakah khatianga damreina khan Kaina thlah te huam ve lovin Setha thlah te Pathian tak chauh bia a, a thutiam dawng te lam chauh huap nia ngaihdan a awm bawk a. Mahse he ngaihdan a pawmawm lohna chu a lang leh thuai a. Entir nan Pathianin a lak bo tak Enoka kha hnam hming ni lovin mimal sawina a ni zawk zia a chiang a. Nova kha mimal hming a ni tih a chiang hle bawk a ni. Chuvangin mimal hming ni reng si, hnam pum hming anga han puh lui ngaihna a awm meuh lo a ni. Thlahtute upat dan hi thlabi ni lovin kum bi pangngai a ni tih hi nupui fanau an nei a, an kum zat atang pawhin a chiang thei ang. Mahalela leh Enoka te kha kum 65 an ni a, fapa nei ve ve an ni a. Tuilet hnua mite kum a lo tlak hniam sawt zia pawh khan tunlaia kan kum bi chhut dan ang taka an chhut ve tho a nih zia tifiah leh bawk a ni. Tichuan Nova chu kum 150 laia rei a dam a, a thlah Tera tuilet hnua mi chu kum 205, Abrahama kum 75, Mosia hunah chuan mihring dam chhung chu kum 70 chauh a lo ni tawh a ni. Tuilet hmaa dam reina kha tunlai science thiamna hmanga hrilhfiah theih a ni angem? Adama leh thlahtu hmasa te kum upat dan kha kum dik tak a ni a, mimal dam chhung hun sawina a nih ngei bawk si chuan kum zakua vel lai dam theihna chhan chu medical science hmanga chhui a ngai ta a ni. Khatih hun laia sik leh sa boruak awm dan leh mihring taksa khawl hnathawh dan kha eng ang nge ni ang tih te pawh chhut zui a chawh tel bawk ang. Creation scientist te chuan tuilet hma boruak awm dan a hrisel em avangin mihring pawh an dam rei niin an ngai a. Genesis bung khat chang sarihin boruak zau tak chunga tui awm te a tih kha tui hu chhah tak hmuh tlang theih siin hmuh tlang theih siin boruak a tuam a ni ang an ti a ni. Chu tuamtu tui hu chuan ni zung atanga tur hlauhawm a lo thlit fim theih dawn avangin boruak a ti thianghlim hle ang a. Chu chuan natna tam tak laka a venhim theih dawn bakah khatiang dinhmunah khan khawvel pumah boruak lum nuam tawkin a lo vawng hnawng thin a ni ang. Chutiang boruakah chuan Mi pawh an hriselin an dam rei phah a ni ang. Chutiang boruak duhthusam hnuaiah pawh chuan chengin dam rei viau mah se, thihna an chhe hnuaia mi an nih tawh miau avangin an thi thei tho a. An taksa hriselna in an dam chhung hun a chelh rei deuh tihna a ni mai ang. Taksa thihna chhan tak hi science thiamna pawhin tun thlenga a la hriat chhuah loh a ni. Tarna lo awm dan chanchin zirtu te chuan thihna hi tarna avang ngawta lo awm a ni lo tih chu an hre chhuak tawh ngei a. Tar chak lohna erawh hi chuan natna chi hrang hrang laka taksa invenna, immune system, hi a ti chau telh telhin a tawpah thihna a thlen thin a ni. Engvangin nge thihna a lo awm thin tih zawhna hi medical science lam atanga chhan theih chin chu awm bawk mah se, a chhan dik tak zawk chu Eden huana Pathian thuchhuak kha a ni daih mai a ni. Damreina lo awm dan pawh pawn lam boruak awm danin taksa a hna a thawh dan a zir a ni thei a. Boruak awm dan khawih danglam thei ber chu ni eng hi a ni a. Ni eng kan dawn hian tur radiation hi tlem tlemin kan dawng tel ve zel a. Chu radiation in taksa khawl hnathawh dan a ei chhiat theih zingah chi inthlahna lam hi a khawih pawi thei ber awm e. Chu chuan mihring hi a dam chhunga a ei chhiat reng avangin taksa khawl hnathawh hi a lo zuai tial tial a, tarna leh thihna in a zui ta thin a ni. Tui let hmaa sik leh sa lum nuam tawk leh ni zung hlauhawm laka veng himtu tui hu te avang khan mihring te kha an hriselin an dam rei phah a ni ang tih chu ngaihdan awm a ni. Tui let hnua mihringte dam chen a lo tlak hniam tak em em dan pawh hemi bawk hian a hrilhfiah leh nghal mai awm e. Tui let laia ni 40 leh zan 40 ruahpui van awn lo surah khan khang boruaka tui hu chhah taka awm kha ruah angin a lo sur ta vek a ni ang. Chutiang tuamtu tui hu a lo chim thlak tak duak avang chuan lei pumpui sik leh sa awm dan a lo inthlak danglam lo thei lovang. Ni eng pawh a insem rual thei tawh lo ni ngei tur a ni. Tui let hnu khawvelah chuan hmun thenkhat a lum em em a, hmun thenkhat a vawt leh em em si a nih hi. Chutianga sik leh sa in an lohna atang chuan thli leh ruah te a lo insiam ta a. Van ruah tui lo sur te lah hi thli in an len kawina kawng bik nei riavin an sur a. Leilunga an insem rual loh em avangin Hmun thenkhatah ruah tui a tam em em a, thenkhatah chuan thla leh ram ro a ni bawk si a. Tui let hnu boruakah hian tui hu a inzar pharh tlem tak em avang hian ni zung tur pawh a thlifim tawk thei ta lo va. Taksa khawl hnathawh pui thei tur hrik chi hrang hrang te pawh chu Eden anchhe hnuaiah chuan an thawh tur anga thawk tawh lovin natna leh chhiatna thlentu natna hrikah an lo chang ta zawk a. Chung hnathawh te chuan mihring taksa ah tarna leh chhiatna in ro a rel a, zawi zawia thihna a thleng ta a ni. He hrilhfiahna hian tuilet hmaa damreina leh tuilet hnua dam chhung hun lo tlak hniamna chhan chu eng emaw chen a sawifiah ve awm e. Hmasang Babulon chanchina laldam rei tak tak an sawi te kha tute nge? Hmasang Babulon mite sul hnuhlui thenkhat atangin an lalten kum sang tam tak chhung ro an lo rel tawh thin tih thu ziak te chu archaeologist ten an hai chhuak hlawm a. Chung zinga Sumerian King List, Sumerian lal indawt dan tih ziakna lungphekah chuan tuilet hmaa laldam rei tak tak sawmte hming an ziak a. Berossus-a BC 300 vela mi Babulon chanchin ziaktu chuan Marduk Temple thianghlim atanga thuziak hluite copy chhawngin chung lalte rorel hun chhung chu kum singkhat zariat atanga kum singruk sangli theuh niin a sawi. Tichuan chung lal sawmte rorel chhung rei zawng belhkhawm chu kum nuaih li singthum sanghnih lai a ni hem mai a ni. An hmingte chu Aloros, Alaparos, Amelon, Amenon, Megalaros, Daonos, Eudarakas, Amenpisnos, Otiartes, Zisuthros te an ni. Zisuthros a rorel laiin tuilet rapthlak tak mai a lo awm ta tiin Berossus-a hian a ziak a ni. He lehkhabu hi He list tih lehkhabu phek 71 leh Wilson phek 400-ah a chuang a ni. Berossus-a thuziak mai hi kan thu hnar awm chhun a ni lo va. Abraham-a awmna Ur khaw hmar lawk Larsa hmun atangin 1922 khan lungphek, Prism-a thuziak hlui tak mai hmuh chhuah a ni bawk a. Abrahama aia kum za vela upa tur BC 2170 kuma Nur Ninsubur-a ziak, khawvel chanchin ziaka record hmuh chhuah tawhte zinga hmasa ber an tih hial a ni. Chu lungphekah chuan tuilet hmaa Lalsawmte hming, an lalna hmun leh an lal rei dan tiang hian ziak a ni. An lal hming, Lulin, an lalna hmun, Eridu, a lal hun chhung hi kum 20 sangriat, Alamar, Eridu, kum 30 sangruk, Lalhming, Emenluana, lalna hmun, Bagurguru, kum 40 30, hming, Kichuna, Larsa, a lalna hmun, a lal hun chhung kum 40 30, Enmenlagana, lalna hmun, Badgurunu, kum 20 sangriat leh a dang tam tak te pawh a awm a ni. Heng zoah hian tuiletin a chim bo ta. He lungphek, Wealth Prism, hi Ashmolean Museum, Oxford-ah hmuh theihin a la awm a ni. Khing Lalsawmte khi Berossus a sawi Lalsawmte tho kha ni tur a ni. An hming erawh a dang ta deuh hlawm a. Babel hmuna tawng a lo hran vek takah khan an hming te pawh hriat dan a inang thei ta lo a ni thei e. Chu bakah a ziaktute hian thil kal tawh chanchin a nih avangin tunlai ziaktu thenkhat ang deuh hian a kum chungchangah pawh thu an uar hle tih pawh a chiang awm e. Khawvel hnam dangte thawnthu-ah mi damrei chanchin sawi tur nei an awm ve em? A chhanna chuan nei teh reng mai tih a ni. Entir nan Aigupta mite leh Chinese te pawhin Sumerian thu rochhi ang deuh hian an hmanlai lal te chuan kum sang tam tak chhung ro an rel thin tih an sawi ve tlat a ni. Greek ho te leh Roman ho te erawh chuan an sawi uar ve lo nge an lal te rorel chhung kum zariat atanga sangkhat vel niin an sawi ber a. Persia hote leh Hindu hote pawhin chutiang thawnthu hlui sawi tur chu an lo nei ve na meuh mai. Dik takin khawvel hnam fing hmasa leh puitling deuhte chuan hmasang mite damrei chungchang kha tawngka a inhlanchhawn tur an lo nei theuh zawk ni tur a ni. Chuvangin hem hnam dang Pi pute thurochi atang pawh hian Genesis bu in thlahtu hmasa Adama atanga Nova te kha kum zakua vel dam anga a sawi hi thu uar anga puh chi a ni lo tih a chiang tawh ang. Khawvel hnam hrang hrang te pawhin hmakhawsanga mihring dam rei chanchin sawi tur an lo la vawng him reng a nih zawngin innghahna tha te an nei a ni phawt ang. Thlahtu hmasa te kha an dam rei viau tak tak a nih loh chuan Heng thawnthu te hi khawi atanga lo piang nge ni ta ang le? Genesis bungruka Pathian fapa te tih hi tute nge ni? Mihring nge an nih ang angel van tirh koh? Genesis bungruk chang khat chang liah hian thu mak deuh mai a awm a. Hei hi Bible bu puma thukhirh khan leh hrilhfiah harsa ber te zinga mi a ni nghe nghe a. Tin, heti hi nia Lei chungah hian mihring an lo pun a, fanu te an lo neih hlawm chuan Pathian fapa te chuan mihring fanu te chu hmeltha takin an hmu a, tichuan an duhzawng apiang te chu nupuiah an lo nei ta thin a. Tichuan Lalpa chuan, Ka thlarau chuan mihring chu kumkhuain a bei fo lovang, anni pawh chu tisa an ni si a, Nimahsela, kum za leh kum 20 chu an la dam ang, a ti a. Chung lai chuan milian ho chu leiah hian an awm a, chumi hnuah pawh Pathian fapa ten mihring fanu te chu an pawl a, an lakah fate an neih thin lai khan an awm bawk a. Chungte chu hmasanga mi chak, mi hmingthang te kha an ni. Zawhna pawimawh tak chu a chunga Pathian fapa te, mihring fanu te nupuia nei thin tute khi tute nge an nih tih leh milian ho, mi chak leh hmingthang te khi tute nge an nih tih chu ni. Pathian fapa te chungchang sawi zau hmasa ila, Bible zirtute zinga hrilhfiah dan chi hnih awm chu angel te an ni ang tih leh mihring te an ni ang tih hi ni. A tawngkam ngeiin Pathian fapa te Bene Elohim a tih avangin hmasang Juda mithiam Philo-a te, Josephus-a te, Rabbi ho te, Septuagint ho te leh tun hnaia Bible zirtu mithiam Kurtz, Delitzsch, Gunkel, Koenig, Pember leh midang dangte chuan angel te ni ngeiin an ngai a. A chhan nia lang chu thuthlung hluiah hian Angelte hi Pathian fapate tia sawi an ni ve tlat thin a ni. He ngaihdan pawmtute hrilhfiah dan chuan heng angel vantirhkohte hi tirhkoh Petera leh Judan vantirhkoh thil tisual ho, fallen angels, anmahni awmna pangngai kalsan avanga Pathianin a hrem takte kha an niin an ring a. Chung vantirhkoh ho awmna leh rawngbawlna hmun chu vanah a ni a, mahse tirhkoh nihna an pawm lo va, an awmna pangngai kalsan zawkin mihring fanu hmeltha an tih apiang chu pawlin nupuiah te an nei a, chung inneihna atanga lo piang an fate chu milian pui pui, mi chak leh hmingthang tak tak te an ni an ti a ni. Hemi chungchanga Petera sawi hi lo tar chhuak ila, Vantirhkoh ten thil an tihsual lai khan Pathianin a zuah lo va, hrem hmunah a paih a, rorel saka khek turin khuarkhurum thimah a khung ta zawk si a. Tin, amah ngaihsak lote awmna khawvel chu a zuah lo va. Nimahsela, Nova, felna thu hriltu chu midang pasarih nen a chhandam ta. Tin, Sodom leh Gomorra khuate chu amah ngaihsak lo la awm turte entirna a hmang a, vut a chantirin tiboralin thiam loh a chantir ta. Tin, Lota mi fel, misualte awm dan hur tak avanga lungngai em em a chu a chhandam ta a tih thu kan hmu a ni. Tui let hma khawvela mihringte sual zia atanga han thlir a, mihringte mai pawh ni lo, vantirhkoh thu awih lo, tlanbo ho ten mihring fanu ler tak tak te laka mi ang lo tia zet zet fa an rawn neih bawk si avanga Pathian thinurna an tawng buak dan te nena han chhut chuan heti zawnga hrilhfiah hi a pawmawm hle a ni. Kum ran puk atanga hmasang Juda thuziak hlui tak Genesis bu Apocryphon an hmuhchhuah pakhatah chuan thawnthu mak deuh mai a awm a, chutah chuan Nova nu Batenos-i kha angelin a ruka a rawn rim thin avanga nau lo pai ta, Nova kha lo piang ta niin Nova pa Lameka khan a rinhlelh tlat thu a chuang a ni. He ngaihdan pum harsatna lam te han sawi ve leh ila, a chunga hrilhfiahna kan chhiar tak khi a pawi a pawmawm tawk tih chu hnial rual a ni lovang. Amaherawh chu a hnial thla tur zawng ni chuang lova ngaihdan pakhat pawm nghet tlut lova rilru kan hawn zau zawk theih nan he ngaihdan pawm hi a harsat ve na chin te pawh lo tar lang ila. Pathian thu kal hmang zau zawka kan thlir chuan hrilhfiahna dik leh zirtirna him tak a nih loh theih dan a awm ve a. Ramhuaite hian taksa han neih ve a, mihringte laka hmeichhiat mipatna han hman ve an chak hle tih hi chanchin tha bu atangte hian a chiang hle a. Amaherawhchu thlarau Ruh leh tisa nei lo an ni a, angelte pawh hian mihringte hmuh theih turin taksa nei angin rawn inlan thei mah se, mihringte hmuh theih tur atan chauva pian hmang leh fu ke nei anga inlan an ni. Isua'n vantirhkohte zinga nupui pasal inneihna a awm lo tih thu min lo hrilh bawk a. Chuvangin van lam mite leh mihringte inneih pawlh thu hi thawnthu hrang hrang a awm mah se Pathian remruat dan a ni lo hrim hrim a ni. Setha thlah te leh Kaina thlah te an ni zawk. Bible zirtu tam tak ngaihdanin Pathian ngaihsaktu lam Setha thlah ten Pathian ngaihsak lo Kaina thlah te nupui pasala an neih pawlh tak thu sawina niin an ring a. Setha thlah te hi Pathian fapa te an ni ang a, mihring fanu te tih hi Kaina thlah te sawina angah an ngai a ni. He hrilhfiahna hi Kohhran pa Julius Africanus, AD 720 inkar te, Augustine-a te, Calvin-a te pawh khan an thlawp a. Chutiang inneih pawlhna atanga an lo intih bawlhhlawh tak dan leh a hnua Israel faten Pathian nung kalsana Baal Pathian laka an lo uirena nen khan a khaikhin theih awm e. Hetianga inneih pawlha thlah te an lo neih hial avang hian inneih dan ngel nghet tak a ni tih pawh a kawk nghal bawk a ni. Hemi hrilhfiah dana pawm harsa an tarlan thin te zingah Adama thlah te theuh theuh, a then Pathian fapa te han tih bik a, a then mihring fanu te tia han sawi bik tlat hi lem a har deuh a ni awm e. Pathian mi, Pathian mi thlan apiang te hi a thuphung chuan Pathian fate tia sawi chu an ni ngei a. Mahse, Pathian Fapa te tih tawngkam ngau ngau hi chu mi tha, ringtute sawi nan thuthlung hlui hian khawiah mah a hmang tlat lo. Setha thlah te sawi nana a hman bik phei chu a rinawm lo lehzual a ni. He thlirna hi zau zawka chhut chuan Pathian ngaihsaktute zawng zawng hi Pathian fapa te tih hian a huam thei ang a. Mihring fanu te tih pawh hian Pathian ngaihsak lo zawng zawng te hi a huam tir theih vek ang chu. A eng zawng pawh hian lo thlir ila mihringte chhan dam tura Messia thlahtu tur te lo tih khaw loh vek hi Setana tum dan a ni tih erawh chu a chiang hle a ni. Lal fapa te an ni tih ngaihdan chungchang han sawi leh ila, Kohhran hmasa lama miten an la hriat ve loh hrilhfiahna chi khat chu MG Clinia-a'n a vawrh chhuak a. Chu ngaihdanah chuan Pathian fapa te tih kha Lal fapa te an ni. Hmanlaia khawchhak ram Near East-a mite chuan an lalte kha Pathian te nena inhnai bika an ngaih avangin an ngai Pathian hle thin a. Bible ngei pawh hian le roreltute chu Pathian aiawhtu an nih avangin Pathian te in ni a, in zain chungnung bera fate in ni a lo tih ve kha. Chuvangin Genesis bungruk pawh hian Pathian ruat, Divine Kingship, nia inchhal a, Hmasanga lalhoten an thuneihna hmang suala chapo puia duh tawk tawka lal an hrawt dan te, nula hmeltha deuh an duh zawng apiang nupui atana an thur chhuah nghauh nghauh mai dan te chu helai chang sawi chhan nia ngaih a ni. Genesis bunglia kan hmuh Lameka Pathian ngaihsak lo leh mi chapo Thuneihna pawh nei sang tawk nia lang chuan nupui pakhat mai duh tawk lovin pahnih a han nei nghal kau tawh mai a nih kha. Tichuan hrilhfiah dan chi thum kan nei ta a, pawm harsatna chin an nei theuh awm e. Amaherawhchu hmasang atanga Kohhran zidingin an lo pawm dan tlangpui deuh nia lang chu hrilhfiah dan chi hnihna khi a ni. Pathian ngaihsak Setha thlah ten Pathian ngaihsak lo Kaina thlah te nena an inneih pawlh ta mai kha tunlaia thuthlung thar zirtirna, ringlo mite nena rual lo taka nghawngkawl bat dun lo tura zirtirna nen hian tehkhin a remchang a. Pathian thinurna pawh mihringte chunga a tlak avang te hian Evangelical Christian te chuan he hrilhfiah dan hi an pawm deuh niin a lang a ni. Milian ho hmasang mi chak leh hmingthang te kha tute nge? Genesis bungruk chang lia milian ho tih hi tawng bul Hebraiah chuan Nephilim tih a ni a. Bible lehlin hmasa Septuagint te, Vulgate te leh King James Version-ah te hian milian ho, giants, tiin an lo dah a. Mahse, lehlin thar leh rintlak zawk tura ngaih, RV, RSV, NIV ah te chuan he Hebrai thumal Nephilim tih awmzia hi an hriat chian loh a nih avang a niang chu lehlin lovin Nephilim tiin an dah theuh a ni. Mosia hun lai BC sangkhat zali vela Kanaan rama lo cheng Anaka thlah milian ho awm khauh pui pui te kha Nephilim tia sawi an ni bawk a ni. Engpawh ni se a thukal hmang context atang hian Nephilim te chu Mi mite lo lampang sawina an ni ngei ang tih a rinhlelh awm lo a ni. Numbers bu-a Nephilim tih chu tlu tawh te tihna a ni awm e. Mihringte ngaia milian leh chak pawh ni se, Pathian ngaiah chuan misual leh tlu tawh, rorel sak tawh tur an ni. Heng milian pui pui te hi Pathian fapa te leh mihring fanu te inthlah pawl atanga lo piang an ni a. Chung mite chu hmasanga mi chak leh hmingthang te kha an ni tih hi BC sangkhat zali vel laia Mosia record dan a ni a. An awm dan atang hian chutiang mite chu Pathian ngaihsak lo mi, khawvel zawng zawng sualna a tikhattu an niin a lang. Thenkhat rin danin chutianga Pathian fapa te leh mihring fanu te inkara fa lo piang te chu Pathian remruat dan ang lova chi thlah pawlh, hybrid, an nih avangin anmahni chuan fa an nei thei lo ni tur a ni. Tunlai film-a Robot Man kan tih ang nen hian a khaikhin theih awm e. Khatiang milian ho kha Pathianin tui letin ti boral lovin tun thlengin la awm ta hlawm sela, Kan khawvel dinhmun hi a rapthlak awm tawh teh e. Mi fel leh sawisel bo nova thlah te pawh heti khawp hian kan sual leh tawh a ni si a. Hnam dangte thawnthu ah hetiang milian leh mi chak hmingthang hi an awm thu a lang ve em? Khawvela hnam hrang hrang te hian an pipute thawnthu mythology ah engtik hun emaw lai khan van lam mite leh lei mite intlawh tawn hun lai an neih thu te an inneih pawlh a. Chung inthlah pawlh atang chuan milian leh thil ti thei tak tak an lo pian thu hi sawi tur an lo nei deuh zel mai. Hmasang Greek pathian thil ti thei ber Zeus-a chuan pathian nute zingah mai ni lovin mihring fanu hmeltha tak tak laka fa a nei hlawm a. Chutiang atanga lo piang milar deuh deuh te chu Apollo-a te, mi huaisen Perseus-a te leh mi chak hmingthang Greek ho mualzavata Hercules-a te an ni. Mizo thawnthu-ah pawh entirna remchang tak kan nei a. Mizo pasaltha pakhat chuan van lam mi si chang nei nupuiah a nei a, an fate chu mi thil ti thei leh chak pui pui hlir an ni. Heng thawnthu te hi hmasang mite phuahchawp ang lekah pawh ngai mah ila, khawvel puma hnam hrang hrang ten thawnthu kal hmang leh ziarang inang tak tak an leh an lo neih hlawm te hi han chhut chian chuan eng emaw chenah inpumkhatna thu hnar hmun khat atanga lo darh ta an ni ang e tiin a chhui zawn thei a ni. Innghahna chhan mumal tak atanga heng thunthu te hi lo chawr chhuak te pawh an ni mai thei. Chuti a nih loh chuan kan pipu te kha dawheh tak vek anga puh an ngai dawn tlat a ni, Genesis bu ziaktu thlengin. Kawng dangin lo sawi ta ila, heng ni film te hi Bible sawi anga a taka lo awm ngei an ni a, an hming thanna leh an ṭihbai awmna chuan khawvel deng chhuakin ram hrang hranga pem darh ta pipute rilruah a thi thei lo va. Tichuan, an chenna ram leh hnam zia ang zelin an thlahte hnenah tawngkain an hlan chhawng ta zel a ni ang e. Heng pipute thawnthu phenah hian thu tak inpumkhatna a inphum thin tih hi mithiamte hian an zir chhuak leh thin a ni.